Pu Chairman, zpm Headquarters kan OB te, kan hruaitu te, hei Unit, Block a Headquarters lam hruaitu tam tak vena kan kal khawm a, ni Aizawl pawn atang ten kan kal a, zavaiin a hmasain chibai ka buk cheu ni. Tukin zinga thusawi tur ka ni a, ka inbuatsaih tukin zinga atana ka inbuatsaihna hian rilru ah thil tam tak a awm a, a Pathian thu zawng te sawi te hi ka chak ve ang reng thin a, amaherawhchu mipui te hian thil kan hriat belhna hun atan kan lo chang thin niin ka hre bawk si a, chutah chuan kan zirna dinhmun te, hma lak kan tum dan te, zpm in zirna te leh kalphung thar kan tih kan kalpui dana hi kan inhrilhhriat leh a ngaiin ka hria a, a phek zawng chuan hei phek kua lai ania hawrawp lian deuh deuhin ka print thung a, chutiang chuan ka rawn inbuatsaih a ni. Hei Pathian leh mipui zarah sawrkarna kan chan hnuah. Minister te, mla ten kan theih tawpin hma kan han la chho a, tin a party lampang pawn chutiang chuan sorkar ti chak zawngin hma kan la a, kan tang ho tak zet niin ka hria a. Mipui ten danglamna an beisei a, chu danglamna an beisei avang chuan keini hi kan tling a ni. Thil tam takah min sawiselna, min demna te, min beihna te awm bawk mah sela zpm hian kan danglamna hi kan ti lang tlatin ka hria a. Tunhnaiah Good Friday-ah Biakin kawtah thiante nen kan han ti ti ho a, chutah chuan officer te ho, office a thawk ho te an lo ni a, danglamna an hmuh te an lo sawi a, a lawmawm ka ti takzet a ni. Opposition party lamin engmah an sorkar laiin engmah an ti lo tiin min bei thin an tia min han kan tawng ang ten an han sawi a, ka sawi fo thin a youtube ah han lo zawng rawh u. Engmah ti lo anga kan sawi a hi chu a awm zeuh a ni pawn lo awm zeuh ang, theihtawp an chhuah a, amaherawh chu hei kan dinhmun a ni kan ti. State dang nen kan inkhai khin a, kan nihna kha kan lungawi lo, chu chu kan au chhuahpui thin a ni. An lo lanna deuh a, an han ti ta mai pawh a ni a, tin sawi lo angin an awm thin an tia, chuti zawng chuan min han chhuah phet a, sawi tur tam tak a awm a, keimah department Enkawl chinah te pawh sawi tur tam tak a awm a ni. Kan sawi ang chuan kan awm ngei e tih kha a hmasain kan sawi hma duh, a hmasa duh a ni. Vawiinah hian thupui eng eng emaw han tarlan chhoh ka duh a, kan sawrkar tirh dinhmun leh kan hmalakna sawi ka duh tlat a, hei hi thupui hmasa ber atan han hmang ta ila. Kum 2023 December-a sawrkarna kan chan khan zirnaah, sikul level zirnaah hian India ram pumpuia an tehna lian ber awm Performance Grading Index-ah chuan a hniam lama pahnihna kan ni. Chumi awmzia chu State leh Union Territory 36 awm zingah a hniam bet tawrtu dawttu kan ni a, chu chu kan hmalak tanna hmun a ni. A sap tawng tak chuan kan starting point a ni. State dang chuan tlan miah miah tawh thui tak an tlan tawh a, keini tlan ve tan a, keini sorkar tan chiah a, kan tlan chhuah ve tanna chu a hnuhnung ber dawttu tangin a ni. Chu chu kan han rochun ta a ni a, tan pawh a ngai khawp mai a. He Performance Grading Index ah hian zirna dinhmun, a sikul, a building dinhmun te, zirlai te, zirtirtu an indaih em tih te, chutiang chuan in engemaw zah awmna school a awm em tih te chi hrang hrangin teh a ni a, khawtlangin sikul an rawn ngaihven em tih te a tehna chi hrang hrang mai a awm a, a vai phei chuan point 10,000 hial a awm a, chumi tang chuan kan han teh a, a hniam ber dawttu kan ni a. Hei National Achievement Survey an tia, pawl thum pawl ruk pawl riat India ram pumpuiah chunga zirlai te chu Zawhna in ang hmangin school thlan bik neiin an rawn thlang thut mai a, tute nge kan hre lo, inbuatsaih lawk pawh theih chuang lo, an rawn Hemi te hi an exam tur a ni, an rawn ti thut a, a ni an rawn tirh ta lang chauh chumi ni ah chuan exam tur kha an inbuatsaih thut mai a ni, private leh private lo pawh kha an exam vek a. Chutiang chuan school tih bik an rawn en ta a, pawl thumah chuan India ram a tlanglawn kan tih, an mark hmuh tlanglawn average kha chu kan pha chho ve mai. Pawl nga leh pawl riatah chuan science te maths ah phei chuan kan chak lo nasa lutuk a ni. Chu chuan kan dinhmun a ti lang chiang khawp mai a, kan sawrkar tira kan starting point a ni. Sawrkar hmasa te pawh khan an theihtawp chuan chhuahin ka hria. Engmah an ti lo kan ti miah lo nia, theihtawp an chhuah a, amaherawh chu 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 kan dinhmun a ni tlat si ni. Chawt atang chuan hma kan han la ta a, he thilah hi chuan sawrkar pawh hi ni, ah mipui pawh hi kan ni tih hi a taka ka tawn takah chuan ka sawi tel angaiin ka hria. Zirna chungchangah pawhin mipui pawh hi kan ṭan a ngai. Local Council te VC te hian kan khua zirna in awm a hi tun ai nasa leh zuala kan ngaihven ṭan kan lak a ngai. Mla te pawh hian zirna in te hi tun ai nasa zawka kan ngaihven te pawh ngaiin ka hria a, ngaihven vek erawh a theih loh. School zawng zawng sak ṭhat kha mla atana sak a tih vek theih loh. Term hmasa a taka tawngtu chu kan ni tho. Amaherawh chu sorkar ti ringawt lo hian mipuite khawtlang te pawh hian tih tur kan neiin ka hria a. Chuti chung chuan he dinhmuna he dinhmun hniam lutuka min lo awmpuitute khan kan han sorkar ta cheng a, min sawiselna tur an rawn zawng a. Kalphung tha zawk hria in tiin min han bei ta a, an hun lai khan enge an ti aw tih hi ka ngaihtuah thin a. Min bei let min bei let chuan ti na a, kan dinhmun en hi chuan chet hi chu har ve ni. Thil tam tak kalphung nghet ten lo nei tawh a, khatiang an han thiah te kha har lutuk tawh a ni. Saw ka bialah sawn school pakhat middle school ah chuan zirtirtu an tam lutuk a, pakhatin sawn chhuah rawn dil kan tam lutuk a rawn ti. A tam tak chuan tlem lutuk avangin a zirtirtu an rawn dil a ni a, keini ve thung erawh chu tam lutuk avanga sawn chhuah dilna te kan nei a, chu chu Aizawl a ni. Thiah har tam tak a awm a, kum 20 leh kum 15 chuang lo sawrkar tawh te khan min han bei ta a ni a, an hun lai khan siam thatna turin Enge an ti a, engtengin nge hman lak tih sawi tel chung hian mi rawn bei se ka duh hle. Chumi nen chuan inkhai khin ila tu kum sawr a keini kum khat chauh kan la sawrkar a, a engmah an hre tak tak lo, engmah an ti tak tak lo tiin min han bei a, an sawrkar chen hi sawrkar ve phawt ila kan ti tak tak nge tak tak lo chu hriat ang. Danglamna pawh a awm ang. An sawrkar chen a chanve chanve pawh kan la sawrkar lo a, min beihna tur an zawng nghal ngat ngat mai hi chu a fuh hian ka hre lo a, min lo nghak rawh se, danglamna chu an hmu chho vang. Kan hre vek lo a, zirna chungchangah a kil khawr thleng pawn kan va hre thei lo. A, kan thiam vek bawk an ti chuang lo. Amaherawh chu zpm te chuan theihtawp kan chhuah a ni tih hi mipui te hian i lo hria ang u. Kan party hian i hria ang u. Theihtawp kan chhuah a, tunah zirtirtute sem rual chungchangah pawh Awmze nei deuhin hmai lang kan ti. Zirtirtu sem rualna tur hian dan kan nei nia. Sanghnih parukah an siam tawh a, sanghnih sawmhniah sawrkar hmasa khan a rawn siam leh a, an hmang leh chu awm lem hlei lo a. Ruahmanna fel fai tak hi a awm a ni. Amaherawh chu kan hmang ngam tlat lo a, keini sawrkar pawh hian sawrkar hmasa pawh a siamtute ngei pawn an hman ngam lo kha chu hman kha chak awm lem lo a ni. Kan hrual chho leh mek a. Kan buaipui mek a, naktukah pawh kan thu anga kan ngaihtuah ho leh dawn Education Reforms Committee, Transfer and Posting Rules hi kan buaipui leh dawn. Tin, DEO leh SDO ten an bial chhungah zirtirtu indaih lo lutuk lo sem rual hna te an lak hma an lak theih nan regulation kan hrul muam leh kan hrual mum leh ve mek a. School sak that te a. A sak dan hi a tha em, a felfai em tih hi Minister dawhkan atang chuan a kil tinah hmuh thei a ni tawh lo keini tan. Tute nge sa pawh kan hre hlei thei lo a chang chuan. Chutiang a nih lai chuan a 2 3 sak lo tha lo awm chu pawh chu ka phat chuang lo, a sak that loh kha awm a nia, phat pawh ngai chuang lo. Amaherawh chu engtin nge kan siam that thei ang tih a kha pawimawh a ni. A hma pawn a lo awm reng thin inbeihna a nasa lutuk NABARD in sak phei chu hei tunah court case a awm a, security deposit pawh kan la pe chhuak thei lo a ni. Chutiangah chuan harsatna awmah hi engtinge kan sut kiang ang, enge a tha zawk awm ang tiin kan ngaihtuah a, kan sorkar hnuah VSK kan tia vskmizoram dot com tih hi ka sawi ngun khawp mai hei mipui ten kan hman tangkai ngai vskmizoram dot com tih kha han google ula tah khan an lut ula zirtirtu te attendance kha nitin a rawn lang a ni kan vengah kan bialah zirtirtu an kal tha em tih kha hmuh theih vek tawh tunah chuan office a ka thlen a ka hawn hmasak ber chu dashboard chu ni. Smart board lianpui mai saw min kawl tir a, chutah chuan kan han hawng nghal a, a vawiin chu chumi district ah chumi block chu zirtirtu an en lawk ang tia kan en a, tin tunah hian hna en dikna a awm a, physical achievement tih kha a luh hmasak berah khan lo awm a, an hmet khauh ula, district hrang hrang 11 a lo awm a, district ah khan inhmet leng a, block a lo awm leng a, a luh theih zel a, hna kal mek, hna zawh tawh. Hnathawh zawh tawh leh la thawh tur not started thleng khan a lang a ni. Tunah hian school sak tur nen thlengin kan tar lang a ni. Chu chu nikum atanga kan tih tan a ni a. Tin, a tawk lo ve kan ti a. Tunah hian sawiselna tam ber electrification kal mek ah hian a kal mek han ti la nia sorkar hmasain a lo kalpui tawh ah khan sawiselna tam em em mai a. Saw lampang Lawngtlai, Saiha lampang phei chu Thlalak nen an rawn report nasa a ni. Hei hi mipuiin an hmuh thei turin tarlang ang aw kan tia tunah hian langtlang takin zpm in langtlang sorkar kan sawi thin ti lang turin electrification atangin i ti tan ila. Chumi zawhah chuan tuna works kan tih leh tur awm leh turah hian a hna nen a hnathawh dan tur a thlalak nen building thlalak nen khan Kan tarlang ngam tur a ni tiin tunah kan innawr mek a. A enkawltu tur manager la turin tunah advertisement a chhuak mek a. Kan lak fel tawh hnuah phei chuan kan indaih leh zual ang a, chutiang chuan kan ti dawn a ni. Zpm in hna tha kan duh kan ti a, langtlang sawrkar kan duh kan ti a. Samagra Shiksha hnuaia VSK Mizoramah khan lo en rawh u. Langtlang sawrkar chu in hmu ang. Electric connection thlalak an rawn dah tawh a, lo en rawh u. Electrification tih khan lo hmet ula, Lawngtlai lampang kha lo en ula, thlalak a hmuh thei ang a. School tinah khan room pathumah tal fan pathum a awm tur a ni tih a ni a. Room tinah khan bulb ang chi hi pali zel a awm tur tih a ni a. Varanda ah Varanda ah khan hmun thumah bulb dah tur a ni bawk a tikhan tih tur a awm a, capping tih vek tur a ni, a hrui te kha lo en ru an ti nge ti lo lo en ru an ti lo nih chuan kan khua nih chuan ti tha leh turin a thawk tu te kha kan nawr dawn nia. Complaint rawn theh lut rawh u, keini tan school zawng zawng um vek a har, amaherawh chu enkawl tu Samagra ah chuan District ah Programme Office kan tia, DPO kan tia, DPC te kan tia, Coordinator ang angin kan DEO te hnenah te complaint lo theh lut rawh u. Hemi hmang hian he kalphung tha, kalphung dik hmang hian school tha hi kan nei thei a ni tih hi keini chuan kan ring tlat a, chutiang chuan hma kan la a ni. A en dik tu te pawh kan en dik leh chhawn te ngai a buai thlak khawp mai. Pu Nguna khan a bial chhunga school sak tha lo a rawn tia, thlalak nen lam a rawn ti a. Kha school sak that ngaia kha tute hun laia sak nge tih erawh chu sawi duh lo. A en dik tu te kha tute hun laia lak nge, engtiangin nge en dik tih kha Sawi a chak awm khawp mai tun hunah hian amaherawh chu sawina hmun a ni lo. Min chhang let ve thei lo chungchang sawi vak hi ka duh lo a, amaherawh chu an dinhmun hi a derthawng a ni tih erawh chu lo hre rawh se. Hna tha kan duh a, hna tha awm theih nan ke kan pen zel dawn. Kan dinhmun kan hria ka tih kha India rama a hnuhnung ber dawttu ah tunah kan awm mek a, chuta tang chuan kan han pen ve chau chau a ni a. Tunhnai lawkah ka zuk zinna ah Niti Aayog ah kan inkawm a, zirchianna hmangin zirchianna hmangin kan state zirna dinhmun min rawn endik sak ula, chumi hmang chuan Symposium Summit min buatsaih sak rawh u tiin kan inngen a. A rawn vir mup mup tawh mai a, ka lawm khawp mai a, kar khat a pel chauh a, kan Secretary ho ten hei vawiinah pawh meeting an nei leh dawn a ni tiin lampang te nen Central lamah Video Conference te an nei dawn a, chutiang chuan hma an rawn la nghal mup mup a ni a. An phur khawp mai khu lam pawh kan dinhmun min hriat chian pui a. Zirchianna nen kan ram dinhmun mithiam rualin khu lam atangin min rawn en dik sak ang a, chumi zirchianna chu mipuiah kan tlang zar ang a, chumi hmang chuan midangin rawtna an rawn siam leng a, chu chu paper an rawn ziak ang a, chumi nen chuan in Inrawn khawmna hun summit kan nei ang, workshop te kan nei ang a, helaiah zirtirtu te an awm ang a, association an awm bawk ang a, kan officer te nen kan ra eng nge kan natna, kan natna hi eng damdawi hmangin nge operation a ngai dawn em, eng nge damdawi a hnawih tur te pawh kha kan zawn a ngai tawh a, Kan ti mek, kan ti lo a ni miah lo. Kan ti mek a, kan thiam ang angin kan hma kan la a. Hei aia nasa leh zual zawka hma kan lak theih nan Central puihna kan dil a, chutiang chuan kan ti mek a ni. Mizoram Education Reforms Committee hi din a ni a, hma kan la ngat ngat a, naktukah pawh kan thu leh dawn. Kan thut hnuhnun ber khan zing dar 11 ah kan ṭan a, tlai dar ngah kan bang. Kan thu ngat ngat mai ni. Zirna in hma sawn a kan thatpui te kan hma lam hun hi a kan hahchawlhna tur hi ka ti thin. Helai lo kal khawm ho te hi nakinah kan upat leh zual huna kan hahchawlh a kan hahdam theih nan hian zirna hmang hian danglamna siam kan tum a. Chumi ti tur chuan mahni hna kalsanin member te hian theihtawp hun hmangin Ngaihtuah tur bik kan inpe a, report an inpe a tikhan koh tur te an ko a, chutiang chuan hma kan la a, kan bei mek a ni tih kha helaiah hian kan tarlang leh duh a ni. He hemi chungchangah hian hrethiam lo an tam khawp mai a, Mizoram Education Reforms Committee ah hian sorkar hnathawk tum an tel lo a ni. Engati nge sorkar hnathawk i ring ngam na nge min ti a, kan ring ngam teh meuh mai. Kan rin ngam avang alawm kan thawhpui Anni bak kut ke kan nei chuang lo a, amarawh chu a ngaihtuah tak tak ngai eng emaw thilah khan sorkar hnathawk te chuan association an nei a, anmahni pawl agenda te rawn put lu ngai tawh thin. Agenda leh agenda insual ngai a kha awm ta thin a, pawl pahnih agenda te a lo in ang lo a, neutral taka ngaihtuah thei tur sorkar hnathawk pension tawh te leh service lampangah central lam service te chutiang chuan kan inpawt a ni a, hrethiam lo leh hrethiam lo der rawn sawisel tum ringawt te khan awm a, chung ho chuan lo hre tha leh sela ka duh khawp mai a, a tha kan tih angin kan kalpui a ni, kan sawrkar ve tawh e. Sawrkarin tha a tih angin a kalpui a, keini chuan kan hlawkpui tak zet a ni tih kha kan tarlang ve leh duh a, sawi tur tam tak a awm. A dawt leh ah chuan chu kan dinhmun ka tarlang zel a nia. Zirtirtu indaih lohna kan sawrkar tirin a nasa khawp mai a, sawrkar hmasa te pawh an sawrkar tir khan an indaih lo lutuk a, SEDP zirtirtu an la a, an thei ang angin an lo buaipui a ni indaih lohna kha a lawmawm khawp mai khami pawh kha. Amaherawh chu mnf ina unit level a zirtirtu an lo lak te keini tana chhawm zel ngaihna kha a awm lo a nia. SEDP a lo tawp zui bawk a, a dik tak phei chuan tute zir tute nge an lak tih thlengin tunah hian record kan nei chuang lo Education Department hian. SEDP board lampangin hei lo pe ru an tia kan lo pe ngawt zel kha a lo ni a. Engpawh ni sela zirtirtu kan an la thar a, casual teacher sangkhat zanga chuang lak tumin kan inbuatsaih tawp mai a, a sangkhat zali chuang a nih chu. Theihtawp kan chhuah a, tuna kan lak, casual teacher kan lak te leh samagra hnuai kan lak te hi kan chhuang a ni. Mahni suala sual chhuak an nia, an chhuanawm kan ti a, an anmahni kan lak danah pawh kan fimkhur khawp a. Written test an nei a, written test zawhah practice teaching kan neih tir a, heta a ziah chauh thiam ni lo, a teaching pawh thiam kan duh tel avangin interview board hmaah an zirtir a ni, topic bik hmangin an han zirtir ngat ngat a, chu chuan mark a keng a, interview pangai kan kalpui leh a, sorkar atangin tumah kan inrawlh lo a, kan cabinet minister fanu pawh tling thei lo khawpin kan tang a ni. Kan Chief Minister a tang khawp mai a, hetah hi chuan i tang tlang ang an tia, a hma lo kalpui tawh dan te eng emaw han inruat tawp te a lo tam em em a. Amaherawhchu zirna in a thatpui dawn chuan, kan ram in a thatpui dawn chuan kan tang tlang a, a tir a hrethiam lo kha chu a tlem te an nia tawh a. Tunah kan lak hnuah phei a dang hi kan la nual tawh nia, Samagra hnuaiah te higher ah pawh casual teacher kan la leh tawh a, pressure a awm tawh mang lo party lam atangin. A nuam a ni. Kan officer te pawn nuam an ti a, kan officer te pawn anmahni level a lo lak khan hre em em. Duhsak zawng dah kha a system kan tih rem chhoh tawh avangin mahni duhzawng lo lak remchang loin thil kan kalpui a, chutiang chuan kan ti chho a ni. Chuta kan luh duhna chu zirtirtute kha kan indaih lo a, casual teacher kan han la a, kan han ti chho a. Kan sorkar tir khan middle school ah hian middle school sawmsarih ah sorkar middle school ni si ah khan Hindi teacher kan nei lo a ni. Amaherawhchu kan han en chiang a, lump sum school ah te, private school ah te, a kohhran school tiang, Kohhran school ah te an lo indah a, hetah deficit ni chuang si lo, sorkar in a puih ni chiang si lo kohhran school ah te an lo indah a, a ni em em lo kan tia tunhaiah kan han sawn let a, sorkar school ah pawh kan indaih loh lai a private school a kan dahna chhan tur hi ka hre lo a, tilai lo kal khawm te leh a ngaithla te pawh in awm ang, chung ho chuan min lo hriatpui tura ka duh chu sorkar school hi kan indah khat phawt dawn a. Aizawla High School-a zirtirtu, Hindi zirtirtu pathum awm, zirlai 30 chauh nei te, heng ho te chu kan sem darh ve leh dawn, kan sem chhuak dawn, thingtlangah nei lo an tam lutuk. Hei chu kan ti ngam dawn tih hi i hria ila, chumi ah chuan i i lo inseh ru ang u. Kan han sorkar tira Higher Secondary School kan han en a, an lo buai em em mai a. Aizawl pawn atanga rawn luh tum sorkar thar tih takah chuan lehkha kan han dawng leh tak tak a, a sem rual dan tur kan han ngaihtuah ta. Aizawlah pawh a then a indaih a then lo indaih lo kan han sem rual chho a, a then phei chuan rawn tum lut nasa a ni, sawn chhuah theih ka ni lo, pakhat zirtirtu pakhat chuan sawn chhuah theih ka ni lo tiin min rawn chhuah chhan ngam a ni. Chu chu kan dinhmun a ni. Transfer and posting rules a awm reng a, transfer and posting rules ah chuan Category A kan tih Schedule One, Aizawl leh Lunglei ah hian kum 15 bak an awm thei lo a ni. A bak kum thum, kum 15 chu Schedule One, Two, Three ah an awm ve thei a. A bak zawng chu kum thum ai tlem lo Category Four kan tih Schedule D te pawh a aw Category D Schedule Four tia kan sawi kawi a kha a hmun hla tak tak ah han an awm a ngai. A takin kan la kalpui lo mai mai chauh a ni. Chu chu kan rochun a ni tih kha ka sawi duh a ni a, a har thin khawp mai a. Sawn chhuah kan tumna ai mahin zirtirtu sem rual kan tumna khan min delh rit a, thingtlang lama zirlai ho kan mitthla ah kha khan min ti hreawm a ni. Amaherawh chu sawn kan han tum a te tlanna tur an nei a. A hmasa a, sorkar hmasa ah pawh Minister kalkan a siam a lo va kal a, order ti let leh thei te khan sawipuitu tur an an zawng leh a, har tak a ni thil hi. Tiang khan a thenin kohhran an nihna te changchawiin sawn loh an rawn dil a, chung ho rual chu an rawn kal a. Keini hian Mi awm tha hle hle maw? A, hemi school hi tia chumi zirtirtu chu tia zuk thawr nalh a, sawn kan nei lo a nia. An indaih loh lutuk avanga tlem siam rem te chu la awm mai thei pahnih khat a awm chauh ang. A bak zawng chu dilna awm avanga kan ti a ni. Dilpuitu an awm avanga kan sawn a ni. Kan han sawn ta cheng a, harsana kan tawk a, harsana kan tawh ve leh vawi li vawi nga lo kal thin. Tang em em te khan reh thap mai a, kan thlavang hauhtu tur tum an awm ta lo a. Kan tuar tlawk tlawk ta zel mai chu ni a. Hei chu kan in en dik, kan in en chian deuh ngaiin ka hria. Kan school chhuahsan tura han zirtirtu pahnih chi an awm a, chhuah kan han dil ngat ngat te hi chu kan in en fia ngai. A bul hnai mi pawh tur kan zawng a, pawh tur bik an awm chuang lo, pathum te te an lo ni, pali te an nia, zirlai za chuang nei te an nia, ni school ah kan tlem alawm tih vangin a dang dah mai ru tia chhuah dil a hi chu harsatna min siam tu lian tak kan rilru tih hah tu ni bawk si, sawipui tu hrawl tak tak nei bawk si an ni a. Zirtirtu pawh hi kan inhau ngun viau a, Minister hnenah lehkha an rawn ziak tlang tawp mai a, danin a phal lo a ni. Tunah hian Delhi-ah Transfer and Posting Rules an hman dan, mahnia All India level-a meeting an nei a, Delhi-in an hman dan, an software hmana hi a tha em a, state dang pawn lo hmang ru tiin A rawn kawh hmuh tawh a, he software pawh hi kan hman tir, state dang pawh kan hman tir phal e an ti a Delhi lamin. Tunah hei intir thla turin file pawh kan kal tir tawh a, an kal tep tawng a, kan ICT lampang mithiam te pawhin a software hman tunah hian an siam mek tawh bawk sia, chumia a hman luh theih dan tur an lo ngaihtuah tel anga an kal tel anga kalphung thar, kalphung felin chung kan harsatna te chu i sawtkian kan beisei a. Tin, rules kan nei a hi, kan dan nei hi tih danglam turin kan buaipui mek a, chu chu association te nen kan han ngaihtuah leng a, kan officer te ho nen kan ngaihtuah leng a, draft rules mipuia en thei turin kan rawn pho chhuak ang, indeng dawt lovin. Chu draft rules a chu mipui ten ngaihdan an lo thawh thei nan an lo zir chiang ang a, public consultation kan huaihawt dawn a, transfer in posting chauh ni lo, Private school en dikna tur, enkawlna tur hi tunah kan hrual tel a, a awm sa tawh pawh awm a ni. Tin, hostel enkawlna te, pre school enkawlna te, a dang pahnih pathum vel hi la awm a, chu chu mipuiah draft rules kan rawn ti chhuak ang a, sawisel duh emaw rawtna nei khan rawtna an rawn siam a, lehkha a rawn thei lut chauh kha chu consultation ah chuan kan tel ang a, chumi dawhah chuan kan hmang rup dawn. A dawt leh a, chu kan sorkar hmasa atang kan sorkar tir tiang kan sorkar tir atanga kan harsatna te leh kan chhutkian dan kha kan tarlang zel duh a, chuan a dawt leh ah chuan aikal chungchang a ni. Kan sorkar tir khan kha social media pawh langin ka ring RTI ten rawn sawt a, aikal la kha sang thum chuang an awm a ni School Education Department ah. Pu Sapana a puan ngei ngei pawh inhriain ka ring. Mizorama zirtirtu kan neih zata hi singkhat sanghnih vel an nia. Singkhat sanghnih atanga sangthum chu a te miah lo. Chuti nih chuan zirtirtu pali zela pakhat kha ai kal lan lo ni der mai. Chu chu kan harsatna tawh leh chu ni ta ni. A then Manipur-ah te hna dang ten lo thawk a, a then social media in lan ziar ziar a an lo zin kual a, a social media an lo fak em em a, kang deuh a kan Samagra zirtirtu ai kal la te khan lo nia. A then a khatianga zin kual lem lo kan social media lama lar te pawh khan lo awm tho a, an hming erawh chu sawi a tul lo va. A thenin hmun dangah State pawnah te dawr te an lo siam a, state chhungah pawh a ni tho a, dawr siam te khan lo awm teuh mai a, a then chu natna tak tak nei harsatna nei kal hlei thei lo te pawh an ni a, a then chu quarters pawh awm lo, in luah tur pawh awm lo, tih theih ngang lo vanga ai kal la te an lo ni a, a then te phei chu drug addict ti tawp ang. Ruihtheih tila filhim lem lo, an chhungten an lak tir ve tawp a, in lam atanga ai kal la te an ni. Chung hote nen chuan kan han kawl khawm ta nuai mai a, ai kal la kan han ti tawp kha chu kan inah nu pakhatin min rawn len chilh a, in lal hi a kha lutuk. Misual nih te kha ka chang a, ka tawng hnem ber bawk sia, kan kawl hnem ber bawk si. Chu chu kan tawn a ni. Amaherawh chu kan Chief Minister a khauh a, a department changtu DPNAR latu Pu Sapa a khauh a, aikal kan ti tawp dawn tiin zpm ten kan danglamna kan ti lang dawn kan ti a, kan ti a ni. Kan sawi angin kan awm a ni. Sawi anga awm lo tia min lo titu te kha A hma khan good governance te an lo ti thin, an manifesto te kha a turu buru ni. Khatah han a tel vek a nia, sawi anga awm lo chu tute zawk nge tih hi an in enfiah ngaiin ka hria. Tunah hi chuan A ban phah pawn awm nual a ni, ai kal la thei ta lo, ban phah an awm a. Tunah hian kan fihlim viau tawhin ka hria a, kan hriat loh chinah headmaster ten a ruk an lo tihsak te chu an awm mial mahna kan hriat chinah chuan an awm tawh lo a ni. A dawt leh ah chuan a sawrkar hmasa lam i dem lutuk min tiang tih ka hlau a, a lawmawm lam te hi kan tarlang tel duh ve nia. Sawrkar hmasa ten theitawp an lo chhuah a, ziak leh chhiar tam lamah hma kan la a nasa a, chutah chuan nikuma sawrkar laipuiin zirchianna an nei a, an tihchhuah ah chuan Statistics lampang buaipuitu Ministry khu an awm a, chumi chuan India rama zirna ah ziak leh chhiar bikah an inchu. Chuta ziak leh chhiar thiam tam ber state ah min puang ta tunah hian an kalpui dan 98.2 kan nia, Kerala leh Nagaland hian kua nga bawr ve ve an nei a, tun an kalpui danah chuan 95 an pelh tawh chuan tin ziak leh chhiar thiam an tehna ah khan Upa tam pang an teh tawh lo a, kum 35 chin an teh a, tin, ziak leh chhiar thiam duh chauh kha an zawt, khang ho chauh kha an la tawh a ni. A, ziak leh chhiar a ka zir peih lo tih kha chu an paih ta thak thak mai, chuta tanga tehna tharah chuan India rama pakhatna kan lo ni ta reng mai a. Tunhnaiah meeting an zuk tel leh a, Fully literate a inpuang tawh mai teh u tiin an session ah pawh kan puang tawh a, kan sawi tawh na a, tunah min rawn nawr thar leh a program siam turin tunah pawh file kan han kal tir leh a, kan inpuang chiang deuh law law tawng a, Ladakh in UT ah chuan an inpuang hmasa ber a, state zinga inpuang hmasa ber kan nih theih pawh kan inbeisei a, 95 pel chin hi Fully literate ah in inpuang thei e an ti avangin min rawn hrilh a, Nagaland leh Kerala chu an inpuang thei tho a, amaherawh chu anni aia kan tam si avang khan min nghak deuh niin kan hria a, kan hmanhmawh viau bawk a ni. Keini pawh sawrkar hmasa te kan nei tawh ten theitawp an chhuah a, anni hmalakna zarah par kan chhuang te pawh a niang a, chutah chuan ih. Anni atanga kan lo dawn a nia kha kha kan tarlang ve leh duh a. Tin, kan Chief Minister in a sawiah khan hemi atan hian volunteer teacher kan la a a ti a, kha kha min beih nan an an hmang leh ling a, volunteer na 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 chu volunteer an nia, advertisement tel lo a lak pawh a ni chiah lo, a thawk tawh sa ho an pawh khawm kha an nia. Zpm in advertisement tel loin volunteer teacher an la tih min bei nan an hmang a, an hun laia an lak a nia, an hun laia an pawh, an ruat an nia, kha erawh an hriat sual a, ngaidam ila tha in ka hria. Upgradation chungchang sawi leh ngai tlat. Kan a ka ning deuh tawh thin upgradation tih hi chuan amaherawh chu vawiin atangin batch dum belin min nawr khum tan leh tlat a, rilru hi a hriawm deuh hlek thin upgradation tih hi chuan sawi loh theih pawh niin ka hre lo. Hei hun kha min pe rei bawk a ka ka ren vak lem dawn lo ania. Pu Chairman, hei kan ti chho deuh mawlh mawlh a, ka inbuatsaih nasa si a. Sorkar hmasa khan tlan chhe chungin tiang tlan tlan chhe ah khan i mai a, a bak han phuah vak ngaihna, han tih kual vak ngaihna ka hre lo a. Tlan chhe chungin school 180 kha provincialize, provincialize tih chu a dock atanga sorkar school Sorkarin an zirtirtu zawng zawng pawh sorkar hnathawka an pawm tawhna, sorkar service a an pawh luh tawhna kha provincialization tiin an sawi a. School 180 teh meuh mai kha han an provincialize pawp mai a ni. Higher Secondary 12 a nia, High School 120 bakah Middle School 48 kha provincialization a an rin lut tawp mai a. A hau tak khawp mai a kha thil kha a dawt leh a dan bawh chhiat tur pawh awm lo, a dan kha awm lo hrim hrim in provisional ad hoc ah school 52 an an dah leh tawp mai a, kan sorkar nu ania dan kha kan siam chauh. Provisional ad hoc ah heng school te hi dang an an tia kum hnih hnuah Chutichuan tiin ruahmanna an an siam chawp a, a school 110 an ti a, pahnih an paih a, 108 kha lam samah a then a pawisa dawn tur an ti sang a, a then an pawt lut. thar a, chutiang chuan school 108 kha lump sum ah upgradation an kalpui leh a, lump sum chu kum khatah nuaih thum te nuaih nga te an dawn theihna kha a ni. Chutiang chuan upgradation kha school eng emaw zan lo kalpui a ni. Chu chu kan han chhawm ta a, a siam that ngai leh tihbelh ngai kha lo tam khawp mai a. School thenkhat chu defunct tawh ten lo awm a, Saiha mi lar deuh kha a ni miah lo nia. Defunct tawh ten lo awm a, then chu private ina an lo kalpui liau liau te, a then chu building pawh nei lo, zirlai pawh nei lo kha provincialize tur ten an lo ti a. Cabinet meeting a an sawi nia kha ni 28 a ni. A ni sawmhnih leh aw ni 28 a ni. September ni 28 ni 29 ni chu September ni 29 2023 ah khan Cabinet meeting ah an ngaihtuah a, chumi hma lawk ni sarih hma ni 22 thla kua 2023 khan dan thar an siam a, chumi dan thar bawhpelh thap chuan upgradation a an kalpui ta teh reng a. Chumi siam rema chu kan kutah awm ta a, an buaithlak khawpa provincialise tur zingah khan sorkar ina service pangaia a lak luh tur zingah higher secondary 12 kha chuan tling thap a ni. Higher secondary 12 kha chuan buaina kan nei lo. High school 120 ah khan 93 khan a hma lawka ni sarih hma an dan siam kha an bawh chhe nghal thak mai a. Khami dan kha siam tha ve mai sela chuan 27 chen tling tina ni chu 120 zingah chuan high school ah middle school 48 an upgrade tur zingah khan pahnih chauh khan tling bawk a ni. Chu chu kan an chhawm ta te reng a, a siam rem dan tur en dik dan tur engting chin nge kan ngaihdam ang tiin kan an en a. Kan buai khawp mai. Dan kan siam belh a, chutiang chuan siam belh tur chuan law a lu a ngai a, khatianga vet vek kha a ngai a. Kan han buaipui a, lehkha an rawn thawn let leh an ti nge an ti a, kan thawn let leh tikhan association an rawn tlan a, hei chu kan duh lo e an rawn ti leh a, tunah pawh kan la buai tho. Hei chu dik thei lo, hei chu kan pawm thei lo tiin a then a rawn kal leh a, chu chu kan dinhmun a ni. Kan lo sawrkar, kan sawrkar tira kan thil tawn a ni a. School provincialise tur hian nasa takin hma kan la a, he thil hian provincialization a awm a, Pro Adhoc a awm a, lump sum an awm leh a, khatia chho tur a kha. Pro Adhoc leh lump sum khan an tawrh phah ta fak mai a ni, provincialization tur buai lutuk avang khan. Tunah chuan file a hranin kan kal tir a, a buaithlak an ni chu hrang rawh se kan tia, lump sum leh Pro Adhoc hi rules kan ti fel vek tawh a, Tunah hian Cabinet meeting kan nghak leh mek, engkim a lut fel tawh a, an lo load in a vet a ngai a, khatianga finance tih te khatiang ina a vet a ngai a, chu chu kan nei fel tawh a, tunah hian ngaihtuah theih turin kan dah leh tawh a, provincialise tur te erawh chu Law Department in tunah hian a buaipui mek a ni. Tunah hian nia kan provincialise Tur te ti mai ang. An lo provincialise a, kan cancel tak te an lungawi lo a, batch dum vawiin atangin min an bel khum ta a. School Education Department hian an tan thei tawp kan chhuah a, dan kan siam tha a, a tling lo ten tlin thei nan dan kan tia kan buaipui a, a file kalna tura kan kal tir a, an rawn ti let leh a, kan sawi fiah a, chutiang chuan kan nawr a ni. A buaipuitu department ber mai hmingchhiatna turin Batch dum an bel hi chu a pawi kan ti tak zet a. DPNAR te, Law Department te, Finance te kal tlang a ngai a. Chutah chuan kan tang zawk a ni. An tan chuan kan pen chhuak file pawh a muang ngai lo. Kan ti zat zat a ni. Amaherawh chu Batch dum an bel hian Law Department kha an rawn en lo, DPNAR an rawn en lo, Finance an en lo, School Education Department bakah. Mipui hian an rawn en chuang lo. A minister pawh hian midang an en chuang lo, keimah tho an rawn en a ni. Vawiinah hian batch dum min an bel khum hi an tana thei tawp lo chhuahtu tan chuan a na a ni. File kal dan tur pawh ngaihtuahna thui tak min neih tir a. School dang School ah midang te pawn hemi te hi lo provincialize ve teh u tih pawh an ngah mai. Awm teuh mai. Ah ah pro ad hoc ah pawh hi lo dah ve teh u tih te lam sam ah lo dah lut ve teh u tih pawh an sawi tumah kan dah belh lo. Kan sorkar hnuah hian duhsak zawng te, kan bial chhunga mite han duhsak ngawih ngawih te pawh kan nei ve a ni. Minister te pawn an rawn sawi nasa. Chung ho chu tumah tih belh loin a awm sa sorkar hmasaina a lo tih ho hi i zah ang u, heng ho hi i nawr phawt ang u tiin kan buaipui a. Chutia kara batch dum in bel khum hi chu a fuh kan ti lo a, inngaihtuah nawn sela kan ti a, boruak a sosan hma hian ngaihtuahna thar rawn nei sela tiin ka ngen a ni. A dangah kan kai leh teng college lamah khi ka hun ka la rei tawh lo ang. Hei kan han sorkar tana Saiha leh Lawngtlai te Kamala Nagar college te an indaih lo em em niin kan hria a. Amaherawh chu kan han en chiang a college hi kan lo indaih lo nasa khawp mai a college pumpui ang pawn. Department thenkhatah chuan tlem a lo indaih ve deuh college thenkhat a indaih ve deuh chu an awm a. Entir nan keimah pawh ka department ah chan commerce anga kan en a, Hrangbana College ah sawn zirtirtu pasarih post a awm a, a nghet pahnih chian lo awm a. Anni hian post graduate an lo kalpui bawk sia. Zirtirtu pahnih khan post graduate course an lo kalpui a nghet lo nen contract part time tih te aniang chu. Casual teacher te khatiang hmang khan an lo kalpui a, a harsa khawp mai. Chuti chung chuan kan han sorkara zir chhuak tam tak awm tawh qualified tam tak karah zirtirtu zingah qualify lo khan lo awm teuh mai. Casual teacher ah pawh qualify lo an lo la a, tu tu te fa te emaw tu te hmelhriat emaw khan lo la a, tha tak tak fel tak tak karah Contract ah pawh kan lo nei a, contract a regularize thei mai tur a awm te kha unqualified an lo awm a, part time ah unqualified an lo awm a, kan kan hriat loh chu ni chuang lo, a hma pawn kan hria a, heng ho hi tifel dan ngaihtuah ni rawh se tiin house ah pawh kan lo au tawh a, chung chu kan han rochun ta a ni a, chung ho chu a rem tawh lo ve kan han tia, 1800 atanga chance pek tawh te 2012 atanga chance pek tawh kum khatah net hi tum hnih exam thei a, tunah hian kum 2025 a nia net pawh la nei thei lo PhD pawh la nei thei lo khan thlawn an hlau em em a, keinin a a tul tawh lo ve kan tia thuneitu sang zawk an tlan a chance pek tawh sawi duh lovin an harsatna ringawt mai an an changchawi a. Tap lek lekin an va tlan a, loh thei loin chance khan an pek belh leh a, chutah chiah chuan lehlamah zirlai pawl inhriain ka ring. MSU in press conference an ko leh hmak mai a, tupo leh do lu inkar ah hi chuan kan awm teh meuh a ni education lam hi chu. Keini hi chuan college zirlai te enkawl tur chuan central in a tling a a puan net nei hi awm se kan duh. Chumi tur chuan hma kan la chho zel dawn. Kan lo dawn kan sorkar tira kan neih a hi tih danglam thei ni chuan siam that thei ni chuan siam that kan tum a, hma kan la mek a ni. Direct-a zirtirtu lak An ni ngai meuh lo a, contract a awm khan lo dah nghet a tia lo kal chho thin kha a ni a, contract a luh khan lo inchuh nasa thin a, part time a luh te an lo inchuh nasa thin a, tunah chuan zirtirtu 30 direct in kan la dawn a, chuta tang chuan MPSC in fair takin, felfai takin min laksak dawn a ni. Rusa hnuaia college sak te hi an chhe hlawm khawp a, ka kal a, Rusa college sak hi ka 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 en zel a, hei tungkarah pawh ka zin chhuak leh dawn a, chu bawk chu kan en leh dawn. A than a thlak a ni. Zirtirtu nih phei chuan ka thaina leh zual thin a, zirna hi an va ngai pawimawh lo em aw tih hi ka rilru a lo awm a, a contractor ten midang an han sak tir a, Chungte chuan midang an sak tir chhawng leh a, chungte chuan hlep neih tum ran in an bei ta a. Kan an hau a contractor te, a man tang eitu te nen zawng zawng a tawp ah an sawi chhuak leh nghal a. Chu chu tuna kan dinhmun hi ni. Serchhip College te saw saw a chung sa dum thul mai a, mahni ka va kal pawh. Ka bial ah ngei ngei Aizawl North College pawh a fel lo tak saw ni. A ban a kawi a, a bim a kul bawk a. Sorkar ah term hmasa complaint ka theh lut a, an han en chiang a, aa enge aniang a board an lo ti fuh lo deuh a ni ti zawngin a rawn chhang a, an chhan tur awm te pawh aniang a, minister ten an chhan tir te pawh aniang a, eng pawh chu ni sela kan building sak mumal lo felfai lo lutuk hi chu keini sorkar ah chuan awm tawh lo se kan ti a, contractor te hi kan infuih a ni keini ah chuan kan innawr a, tunah hian College sak hi a chhe tur a ni lo. College principal te pawh lo inti thu rawh u, lo vil rawh u, ro veng rawh u kan tia. Mahni chu contractor pakhat in a rawn sawi a an tia. College zirlai hian min en thup zel an tia. An in veng hneh viau tawh nge ka hre lo a. Amaherawh chu zpm chuan kan duh danin kan kalpui tawh dawn. A monitoring lampangah kan tang dawn tih hi kan hriat a ngai. Tu pawn an rawn thawk ang, tu pawn college an rawn siam tha ang a, a thar te pawn rawn ti ang a, tunah pawh fund kan dawng leh nual tawh. Chutah chuan zirna in a tawrh loh nan, zirlai ten an tawrh loh nan zpm chuan kalphung tharin A kal a ni tih hi kan hriat atan kan tarlang leh a ni. A chhe lai chauh ka sawi dawn lo ka tih kha sorkar hmasa atanga kan dawn tha deuh mai hi awm a. India ram a college te hi nak an ti mai a, nak tin chhinchhiah awl ber. Nak hian a rawn en dik thin a, a en dik tu an nia. India ram pum a college te hi pawisa dawng ve thei tur an nih chuan central atang dawng tur an nih chuan nak hriatpuina khan nei ngai tawh a ni. Nak khan A plus te A plus plus tih te B, C khatiang ah khan an rawn dah a, chumi zul zui chuan tanpuina te pawh an dawng thei a, a tha lutuk a ni. India rama state college nak accredited nak ina a en dik ngat a kha nei tam ber kan nia. In en dik tir tur chuan thil kha neih ve ngai bawk sia, chumi tur chuan sorkar hmasa ten theih tawp an lo chhuah tawh a, India rama a ber kan nihna a ni a, NAAC accreditation nei tam ber niin kan inhria a, a ber kan intih chuan midang an lo awm pal thei a, Cycle hi a awm a, kum nga danah in en dik zel a ngai a, a then a lo tawp a tikhan a thar kha a awm leh thin a, chumi karah chuan eng emaw lo slip zauh chu kan nei mai thei a, a nih loh chuan pakhatna pahnihna ah hian chu kan awm tih hi chu a chiangin ka hria a, a lawmawm ka ti tak zet a ni. Mizoram Polytechnic Lunglei chungchang kan tarlang ve leng a, Sangni sawm pahniha, 2012 ah a ram luah chungchangah khin an tawk a, Sangni 21 khan sorkarin a khin let miah lo vangin kha case kha tih tawp a ni ta a. Sangni 12 atanga 21 kha sorkar khan a lo khing let lo, a lo appeal lo a. Chuvang chuan kha i eng lo internet ah khan a hmuh thei vek a nia, court case tih eng lo ah khan zawng ula a awm vek a ni. Thuthlukna Sangni 22 a rawn siam ta a. Nuaih 98 hi state sorkarin luah manah pe rawh se rawn ti ta hem mai a. Chu chu appeal kha ni leh ta chuang miah lo a. Sangni 22 atang khan an appeal lo ta ngat ngat mai a. Kan an sorkara appeal kan tum a, High Court ah kan kal a, appeal Pawh ni loin appeal dilna kha min hnawl sak a ni. Ni 686 in ngaihsak lo avangin Sangni 22 ah court in order a rawn siam a, judgement siam hnuah order a rawn siam a. Chutah chuan in ngaihsak lo avangin appeal pawh kan phal lo a rawn ti ta tlat mai a. Kan buai khawp mai a, a chaw inhrianga kalh tur tih kha ni deuh reng ta mai a. Chu chu kan sorkar tira kan dawn kha a ni leh a, rilru a ti hah a. Zirlai ten an zir theih loh phah ai chuan an ti a, ram neitute pawh an la inhnuk hniam leh ria a, kalh loin tikhan lo kal leh hri mai rawh se te pawh an rawn ti, kan inkhing tawh lak loh sia, tunah hian Supreme Court ah kan kal mek a, Piridik Pata a an inpek chhoh dan leh enlo danah hian sawi tur neiin kan inhria a, chumi a chu kan han kalpui mek a ni, kan lo kal tawh lak loh sia helaiah insiam rem mai ang tih te chu a awm a, amaherawhchu Kan officer ten a i ti phawt ang Supreme Court ah hian kan ti thei ngang lo a nih chuan he lampang hi a pawisa pek lampang pawh kan ti a ngai tawh a ni tiin kan ti mek a ni, kan buaipui mek a ni tih kha kan tarlang ve leh duh a. State sorkar tuna sorkar lai hi min rawn bei tawh sia min ngaihsak lo leh buaipui lo ah min ngai a. 20 sawmpahnih atanga kan buaina awm tawh a ni a, appeal miah lo a lo kal ngat ngat a kha keini sorkar hian harsatna kan tawh phah na a ni a, chu chu kan hriat tlan atan ka tarlang a ni. Zirna in sak a chhe lutuk tiin min bei a, an hun lai en dik tu atana an lak te khan an en dik a, an hun laia sak chhe lutuk thawm thatna atana hna kal te lo nia. An sawi duh leh si lo a khang kha. Teachers quarters sak hmuh tur awm si lo te a awm a nia. Chung te chuan sawi duh lo. Thian tha tih avanga party mi leh a sa tih avanga hna restricted tender te a restrict lem lo pawh a lo inpek te khang te khan sawi duh lo va. Zirna an sawp chhiat tawh hnu te. Kan an enkawl chho a, an ngum khak hmu lovin an chir diak dai kawi ah khan keini kan va kal a, an per ve hlek a saw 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 an tia min rawn kawk ni ber hian ka hria a. A hun kan tih ah chuan tarlan tur kan ngah, a hun kan la ti lo a, ril taka thil phawrh chhuah kan tum a hi kan la tarlang lem lo, min bei vak a nih erawh chuan tum lem lo pawh sawi duh hi sawi tur pawh hi kan neiin ka hria. Min bei dan chin te, dawt nena an sawi dan chin te hi nei sela ka duh khawp mai opposition lam hian. Dawt nena inbeih vak vak hi a tul ka ti lem lo. Politics hi dawta inbeihna hmun a ni lo. Ram a thatna tur atana A tha zawk kan inkawh hmuhna tur hmun a ni a, kan dik lo a nih chuan rawn sawi rawh se, ka pawm thlap. School sak chhia an rawn tih te, Pu Ngunan a rawn tal lan te kha, house ami te kha ka pawm a ni. A tih that dan tur ngaihtuah ru ka ti, a rawn sawi chhuah hma khan kan intir tawh thung a, hmu tur pawh awm ang kan intirhna te pawh. Engpawh ni sela, a tha zawk tura hi kan zawng tlang a. Thu dikin inbei ila, a tha tura hi i zawng tlang ang u tiin kan inngen leh a ni a. Sawi ang khan kan sorkar chauh a, kum khat awr a ni a, saw a saw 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 an tia min kawhna tur an zawng a, anni kum 20 chuang lo sorkar telh telh kum 15 sorkar tawh kha chu kawh tur hi kan ngah lutuk. Kan sorkara an thuruk tam tak kha kan va hai chhuak thei tawh leh nghal a, file duh duhin kan ko thei a, thup tur a awm tawh lo a ni, thup theih pawh a ni tawh lo. Chin tawk hi nei sela ka duh khawp mai. Tin, zirna chungchangah IPS, IAS direct hi 2013 atang khan kan han hai chho ta teh reng a, zirna enkawltu ni takah chuan pressure a na khawp mai. Hemi chungchang pawh hi enge kan thlen dawn tih chu ka hre lo a, amaherawh chu Pu Amit Shah, Union Home Minister lo kal khan remchangah tiin kan officer ten an lo dil a, coaching centre tha tak kan neih theih pawh ka beisei a, mahni lawka phai lam kan zuk tlawh pawn Khu lampanga coaching centre tha ho kha kan Resident Commissioner in a lo interview a, a ti duh tur awm te, a buaipui duh tur awm ten rawn kal zak zak a, pakhat phei chu na hranin ka awm lai ni vangin office a ka lo len luh lai ni vangin a hranin thil te a rawn sawi a, engpawh ni sela. Hemi ah hi chuan kan tan tlan a ngai khawp mai, kan sorkar hmasa te pawn MYC kal tlangin theih tawp an lo chhuah tawh a, hma an lakna zarah tiang thil reng reng chu hma kan lak ngei ngei ngai a, a a kal lohna lam tur te a kal loh dan tur te kan hre chho zel a ni, sorkar hmasa pawn hma an lo la a, a kal loh dan tur khan hre chho zel a, chutiang chuan kan inzir chho zel a ni. Keini pawn sorkar hmasaina an lo tih dan a fel lo tawk te, fel tawk lo te, a anni pawn min an hrilh chhawng ve leh a, kan officer te tho kha kan rochun a, an nin a kha tih lai kha chuan ti hian a thain an ring a, he lampang hi chu lo tha vak lem lo a, hetia siam rem a ngai nge an ti a, sorkar hmasa kan demna ni lovin pen a ngai a, an pen ruai an ni pawh amaherawh chu kal dan tha zawk kha lo lang zel mai te hian kan i Tawnhriat atang khan kan inzir chho a, chumi tang pawh chuan inzir tur tam tak kan nei a, Class 10 pass ho hi upsc coaching a ti tha ho atanga tih kan tum, nikumah pawh ruahmanna kan nei tawh a, amaherawh chu kumin atang hian felfai zawk a tih kan duh vangin kumin atangin kan ti ngei ngei tawh ang. Zirlai a thiam rual ho kha upsc in ti duh em? Class 11 leh 12 a coaching an zirna tibuai si loin kan kalpui anga. College an kal hunah kan tihpui chho leng a, chutiang chuan an graduate hnuah coaching ka kal dawn ti lovin class ten an pass hnu atanga he lai tumsa ah nei rana an kalpui kan duhsak avangin an vai vai chuan an tling chuang lo ang, an vai vai pawn an tih kher pawh kan ring lo, amaherawh chu khat atanga kan buatsaih ho te kha hetia kan lo tih bek bek chuan an graduate hnua Nasa taka inzir vak ngai lo khan an thiam sa nena an tlin theih te pawh kan beisei a, chutiang chuan inhrual kan tum a ni. Ka duh tawk hnai dawn anga nia, beihna bawk kha sawi a ngai, hawng zali 40 chung kha chang kha sawi a ngai tlat mai. A buaithlak ngawih chu kan han duh a, amaherawh chu Party lam atangin kan hotute an lo mang ang tawh thin bawk si a, product thil siam chhuah kan han hawng a, ama ta pawh ni hlei lo kha a sirah khan an thenawm pa ni vangin an thenawm awm thin a nia lo phurpui em em a, a lo ding a, a neitu ang hial khawpin Term hmasa sorkar thalai ho phei chuan min han beihsak a. Hawng 440 nei an man sak a, product a hawn sak a ni te min an tia. An hriat sual a han i ngai dam ang. Kha product neitu kha kan nau a nia, kan veng a awm, kan kohhran upa fapa a nia, entrepreneur a nia, kei phei chu inhriain ka ring, entrepreneurship Hetianga entrepreneurs ho hi ka tuipui a, a chang chuan MZU ah te ka kalpui a, tikhuan an incubation centre ah te kan kal a, ka phurpui a ni keipawn a product hawng tur pawh khan keipawh ka phur a, ka va kal a, ka va hawn sak a. A pakhat a zawk lah kha an thenawm thin a nia, lo tuipui em em mai bawk sia. Ani khan phur tak khan a lo dinpui a, a neitu ber ni awm fahranin social media ah an han chhuah sak a. Khami product Glims neitute, Glims car care neitute pawh kha an khawngaih thlak ka ti a. Hriam an ti ni, an ni pawn an rawn sawi a, hriam an tih thu te an rawn sawi a. Ah, cheng khat pawh rawn thawh lo an ti. Chu chu a ni a, amaherawh chu politics chu politics a lo nia. Ah, chirh theihna eng emaw a dawt hlek um zui pawl khan lo awm ve a, fuihpawrh theih pawl khan awm a, mahni account pangngai pawh ti ngam chiah lo. Fake account in a rawn bei a, dawt a inbeihna leh keimah pawh campaign sum pawh dawng hial tur anga min beihna erawh kha chu a fuh ka ti lo a, FIR an thei luh dawn pawn engei ngai dan an ti a, a dawt thu hi chu telh tling leng lo sela ka duh, a pawi ka ti lo e ka ti a. FIR ah pawh khan keimah chungchang pawn tel a ni. Group pakhatah phei chuan party senior tawh tak mai chumia an elected OB in keimah ngei mai chungchang a rawn sawi a, campaign fund pawh dawng ang a rawn ti phei kha chu a mak ka ti a ni. Chhan pawh ka chhang he ka chhang na viau mai. Cheng khat pawh ka dawng lo. A ni nen phei chuan a hriat pawh a hranin kan inhre lem lo. Entrepreneur a nihna ka hria ni deuh mai. Amaherawh chu politics an lak duh danah chuan campaign sum pawh dawng, pawisa pawh dawng angin min chhuah duh a. Group khata kan awmnaah pawh officer sang tak ni tawh. Amah pawh thu chhak chhuak mai mai lo tura ka ngaih khan sawi ang lo a awm thin. Campaign sum pawh a dawng ang tia min rawn bei kha chu e, kan politics chin hi chu a va hriat thin e tih rilru a awm a. Chu chu tawp se ka duh. IT Minister kan nia, Information and Public Relation kan la bawk a, hemi thilah pawh hian hmalakna kan nei chho dawn a. Social media a hetia ni lo pui puia kan inbeihna a reh theih nan hian hma kan lak te pawh a ngai a. Chutiang ti tur pawh chuan a penawm tak pawh niin ka inhria a. Policy te pawh kan duan chhoh te pawh ngai leh a, chung te pawh chu kan in en chho leh mek a. Social media hi kan hmang thiam mah mah a, kan thiam ta lo zawk a ni tih kha an sawi dan a nia, a dik te pawn ka hria. Social media hmang hian ram a siam that thei a, thil tam tak a tih that thei a. Amaherawh chu mi rilru tam tak hi tih nat thei a. Thufing pakhatin a lungvawmtu hi chuan a hre zui lo a, amaherawh chu a lo dawngtu hi chuan a hre reng a ni a tia khawi ram pakhat thufing emaw chu ka chhiar a. Tute emaw chuan social media an ti chhuak kheuh a, an hre chhunzawm tawh vak lo mai thei. Amaherawh chu a dawngtute erawh chuan an hre reng mai a, dawt a nih thu hi an hre reng mai a. Kan fimkhur pawh ngai viauin ka hria. Anmahni lam kan en a, then phei chu an insak te kan en a. Phawrh tur te pawh kan nei ve bawk ang chu. Amaherawh chu dawt a inbeih hi chu tawp tawh se la. Rinthu mai mai inbeih hi chu tawp tawh se ka duh khawp mai a. Pu Tete an beihna te Pu Maroa te phei kha chu Pu Maroa bul a thu kha mnf mla nia a hmai an khuh a, Pu Maroa beih nan an rawn hmang a ni. Kha khan tih duh dan a nia, mnf mla kha kan tinge a thut ve. A hnunga a din tu emawni pakhat a din ve vang khan an han bei tak. Khatah khan Paul in an rawn hmu a, Paul ah te chuan rawn tel veng an rawn awm ve ang chu. A motor a chuan a thil phurh nen zawng zawng thleng an rawn bei kha tul ka tik lo khawp mai. Tete pawh khan an inah lo kal tih kha hre miah lo. Inthlan lai saw lamah awm daih. Amah Mizo te chu kan inhnaih a thiante thian leh chhawng, hmelhriat te hmelhriat leh chhawng a nia, kan intan a nih chu kan kal vek mai lo. Khatianga engkima inhmer tel a nih phei chuan sawi tur a tam ang, phawrh tur pawh kan ngah ang, ka duh tawk ang e. Hei hma kan la tan a, tihsual pawh kan nei ang, tihfuh loh pawh kan nei ang, sawhthing chungchangah pawh phat tur a awm chuang lo, tihkim loh te pawh kan lo nei a ni. Hmunphiah chungchangah pawh thil hi vawi leh khata fel nghal thlup a, ti nghal thlup tur hi chuan tumah kan beisei tur a ni lo tih erawh chu sorkar level ah phei chuan kan hriat a ngai. Sumdawnna reng reng hi fel nghal thlup a, tia lian nghal thut fel duak nghal hi a awm chuang lo. An ti chho a, an bei chho a, tih loh dan tur an hria a. Chu vawiinah khan ka sawi nasa nia tih loh dan tur tih hi ka ngai pawimawh a ni. Kan han sorkar tana Theitawp kan chhuah a, hma kan la a, a tih loh dan tur hi kan hre zel a, a tha zawk kan hre zel a, chumi nen chuan nakumah kan rawn ding chhuak leh dawn. Kuminah pawh kan rawn ti leh ang, chumi nen chuan a kum lehah pawh kan rawn bei leh dawn. Ram thatna tur a nih phawt chuan, mipui tena an thatpui dawn phawt chuan kan bei zel dawn. Zpm te hi mipui ten Kan laka beiseina nei vang sorkar kan ni a, kut hnathawktu ten an dinchhuahna tur an en a, chumi avanga sorkar chu kan ni a, kut hnathawktu te tan hian kan ding zel dawn. Tuna min rawn beitu te hian eng chen nge hman lo laksak tawh tih sawi chunga min rawn bei chu ni sela chu ka hrethiam. Enge an lo ti ve tawh? Market ni sela tute emaw Sundar Ali ten emaw an lo Monopolize a, an duh duh an tih kual a, khatiang a lo kalpui tawh an nih khan sawi duh lo a, an hre duh lo a. Keinina a tha zawk nia kan hriat. Kut hnathawktu tena an thatpui theih dan tura kan ngaihtuah kan kalpui a, lo fel lo palh a, kan inbuatsaih ang ai pawha market a lo chhia te kha keini control theih bak a ni. Khangah khan theihtawpin min han chirh theih a, Sawhthing market hi kuminah hian a chhe tawp a ni. Hmaniah Delhi-ah ka zuk kal a, khulaia Asia rama market lian bera an rate pawh 30 vel a ni, cheng 30 vel a ni. A lian a sang thei lo a ni. Chuti chunga keini kan han sorkar ta hi kut hnathawktute tan chuan a lawmawm asin. Cheng 50 kan laksak thei hi lawmawm asin. A lehlam pang zawng hi kan en duh lo thin a. Keini lo sorkar lo ta ila, tuna sawhthing hralhtu hian 15 te chutiang vel chauh chuan an hralh thei mai thei, 60 chauh te. Chumiah chuan sorkarin tunah hian a pen chhuak ta a, an hralh theih nan hma a la a. Rin aiin khu lampang a rawn che chak lo a, a vai ho te an rawn che chak lo a, a engkhat chu ka lut thuk lo ang a, amaherawh chu Ka sawi duh chu kan tuma kan theihtawp kan chhuah zel a ni. A tihdan tha zawk kan inzir a, kan ti zel dawn. A tha zawk nen kan rawn ding chhuak zel dawn, nakumah pawh a kum lehah pawh kut hnathawktute tan hian kan ding zel dawn a ni tih hi ka rawn tarlang leh a ni e. A tawp berah chuan zpm te kan tang tlang a, thil tha kan duh a, thil tha duh vanga kalkhawm kan ni a. I tang tlang zel ang u. Kan hun a thleng tep. Tiang kalphung dik leh en lo a kan inhrual chhoh map map hi chuan kha thil khan nakinah keimahni effect a la nei zel dawn. Kha thil dik awm khan i effect a rawn nei ang a. thingtlangah sum te a lo awm ang a, tikhan inhlawhna tur te, helaiah Aizawlah te sum tam zawk te pawh a awm ang a. Keimahni inchhung hi rawn luh hun a la nei dawn, i tang chang chang ang u, i bei chang chang ang u. Minister te hi a hrisel bel ber kha kan ni chuang bik lo, a fing ber kan ni chuang lo a, a hre ber kha kan ni lo a, tawngtaina min chelh hi kan mamawh lutuk. Rinawm loh palh te hi hlauhawm, thlemna hi kan tawng lo a ni lo a nia, a awm a ni. Kan chang ve chang chang a, a chang chuan a lo lian a, a chang chuan a te deuh a. Amaherawh chu intawngtaina vang hian tun hi kan thleng thei ni tih hi ka tarlang chak a ni. Tawngtaina min hre zel rawh u. In tan kan ding zel dawn a, kan tan hian lo ding zel rawh u. Pathian hi kan bula a awm thei nan hian min lo hre reng rawh u tiin kan chah chiu ni e, ka lawm e.